tukin zingdar korik ma deuh khan ani anga dar za chi ka hre talo tutlang Sipui road venglai road aning chu o workshop a welding gas phuka kan in bul chi ni hei kan varanda ringi kala muna hianin mi pahnih an thinga la an bol an hala chuan beisei om lovin mi pahnih an om bawk ani an ruang hi boral ngal hi chu police verification te ngai awangin lak sawn ala ni lawa pahnih dang ero chu damdoina phur chung halan ni a ma ro chu beisei an in beisei om lo hle ni e kan in po hi abul chi a heng anoma nei hemi building hi nia aron aron mor na khop maya kandar thlang engkim mai ke veka partition te tla bathroom kung khar te tla hlok hloka a room a kan almera dar thlang te akia dar thlang leng vel atam khop mai kapa po alua navak loin a hliam a je lo hle ni Durtlang wall being Sipui home of hope building bula hian garage apua ka enge puak tak hi kan la she hey bang chung chuanin hey abul vela in hi akmor na sakop maya deba fit enge moni zapong hora hei ti hat abula in hi amor chevek me ni hei ai bang zong zong hi ake thavek mai hei hi pilal nun moi in ani ti chi lo khop mai Salai so puak ani Dr. Sangte in Bulania. Hey hi home of hope building.